Ropuina leh chakna an neih belh hnu chuan Zeus chuanin Metis-i lakah a mit a len leh ta a, a tisa chakna chu tih puitlin ngei a tum a ni. Nimahsela Metis-i hi rannung chi hrang hrangah a chan theih avangin awlsam takin a thil tum chu a puitlin thei lo thung a. Metis-i chuanin tlanchhiat san tum viau mahse a tawpah chuan Zeus-a fa chu a pai ta tho a. Gaia hmuna zawl nei chuanin Zeus hianin fa pahnih a neih tur thu a sawi lawk a. Pakhat chu hmeichhia niin a pa anga chak leh fing a ni ang a, pakhat zawk erawh mipa niin a pa aia chak zawk leh a pa thuneihna chhuhsaktu a ni thung ang. Zeus chuanin a pa Titan Cronus-a leh a pu Uranus chunga thil thleng te kha a hre reng a, a fapa chuanin a lalna a chhuhsak mai a hlo vangin Metis-i chu tuimal farah a chantir ta a, a lem ta daih mai a ni. Hun engmaw chen a liam hnu chuan Zeus-a lu chu a na ta vak mai a, a lu chu thirdeng Hapeitas-a chuanin a kar hawn sak ta a. Zeus-a lu atang chuan a thuam famkim nen a theinai chu a lo piang ta a ni. Zeus chuanin a theinai chu a chhuang hle a, a nu finna leh hmelthatna a chhawm mai bakah ral do thiam tak a nih bawk avangin mi tam takin Zeus aiawh tur tiin an sawi fo thin a ni. Metis-i ber Zeus a pum chhunga a awm tlat avangin hrilh lawkna ang chuan a fa pahnihna tur chu a piang thei ta lo a ni. Athena hi finna leh huaisenna kawngah a entawn tlak hle a, Zeus-a'n a fanute zinga a ngainat ber a ni bawk a ni. Tun hnua Attica tia kan hriat tak Greece thliar kar hi hmasang Greece hun lai kha chuan Kekropsa lal ram a ni thin a, ani hi danglam taka siam a ni nghe nghe a ni. A kawnga chin chung lam chu mihring ni mah se a hnuai lam erawh rul ang maiin a awm thung a. Kekropsa lalna hnuaiah hian Krekopia khawpui pawh a thang chak hle a ni. Tuipuina hual vel a nih avangin Poseidon a ngaisangtu pawh an tam hle a. Ama hming chawi khawpui neih ngei a duh avangin Poseidon-a chu Krekopia khawpuiah chuan a kal a. A hming chawia an khawpui hming an thlak a nih chuan a malsawmna an dawn tur thu a ti em a ni. A fai hmang chuan lei chu a chhun ta a, tui a put chhuak nghal a. Poseidon-a chuanin Krekopia mipuite hnenah chuan chu tui put hma an ṭhing ṭhi a nih chuan tuipuia zin chhuak tura an chhuah dawnin an him nge him lo tih an hre thei dawn a ni tih a hrilh hlauh a ni. Chutih lai chuan Athenai chu a lo lang nghal vat a. Ani pawh hian a hming chawia khawpui neih a duh ve tho a ni. Krekopia mipuite hnenah chuan Athenai chuan infinna leh hmelthatna mai bakah zirna leh thiamna lamah Greek khawpui dang aia an chungnun zawk tur thu a tiam ve bawk a. A fei chuan lei a chhun a, olive kung a lo to nghal a. Athenai chuanin olive kung chu a malsawmna a nih thu leh Olive hriak hmang chuan khawnvar mai bakah eitur an puahchah theih tur thu te chu a sawi ta a. Krekopia mipuite chuan eng zawk nge an thlan ang tihah an buai hle a ni. Mipa te chu tuipui lama khawsa leh sangha mantu an nih avangin Poseidon-a lamah chuan an tang ta a. Hmeichhia te chu in lama awm leh eirawngbawltu zawk an nih avangin Athenai lamah an tang ve thung a ni. Nimahsela Kretopia-ah chuan mipa aia hmeichhia an tam zawk miau avangin Athenai chu chak zawka puan a ni. Poseidon-a chuan tlawm mai a tum bik lo. Pathiante zinga chak ber pawl a ni tih a hei bik lo a, Athenai chu insualah a cho ta a. A chak zawk zawkin khawpui neitu nihna an chang dawn a ni. Inbei mai tura an inhmachhawn lai chuan Zeus-a a lo inlan a. Ani chuan an buaina chu tharum hmanga ching fel lo tur leh Thesopia khawpui chungchang chu pathian dangte nena an sawi ho tur thu a sawi a ni. Zeus-a kaihhruaina hnuaiah pathiante chu an inhmukhawm ta a. An pathiante zinga mipa zawngin Poseidon an ṭan a, an hmeichhe pathiante zawng erawh chuan Athenai lam an ṭang ve zawk thung a ni. Zeus-a chu an ṭhutkhawm kaihhruaitu ber a nih avangin vote a nei ve lo thung a. Zeus-a'n ṭan lam a neih tak lovah chuan vote khatin Athenai chu a chak ta zawk a, Chrysopia pawh chu Athena tiin a hming thlak a ni ta a ni. Athenai hnehna chan hriat rengna atan temple nalh tak mai a hming chawi sak a ni a, nimahsela Athens mite tan chuan nun a harsa sawt hle a ni. Poseidon-a'n hnehna a chan zawh lo vangin Athens mite chu tuipui lamah an hlawhchham titih a, an beidawng chuan Delphi hmuna zawlnei an pan ta ringawt mai a ni. Poseidon-a tih lungawina tur chuan Athens hmeichhiate zawng zawng chu hrem an ngai ni tih chu zawlnei thuchhuak a ni ta mauh mai. An hremna atan Athens hmeichhiate chu vote thlak ve phalsak an ni ta lo a. Hei mai bakah remna a awm theih nan Poseidon atan temple sak niin Kepsonian hmunah a lim lian leh nalh zet din a ni bawk a ni. Poseidon-a pawhin Athens mite chu a ngaidam ta a. A malsawmna an dawn leh theih tak avangin Greek khawpuite zinga Athens te chu an ropui fal bik hle nghe nghe a ni. Hmasang Greek thawnthu zinga lar tak pakhat chu Medusai chanchin kha a ni awm e. A sam te chu rul ni mah se hetiang a piang erawh a ni bik lo a. Forcisa leh Sitai fanu hi a pian tirh chuan naupang dangte aiin a danglam bik lo a, nimahsela a hmeltha fal hle thung a ni. A naupang tet atangin Medusai hian Greek pathiannu Athenai chu a ngaisang em em mai a. Athenai temple a puithiam nih chu a chak leh tum ber pawh a ni. Kum a tlin hnu chuan puithiam nih tumin a inziak lut ve ta a. A hmelthatna leh duhawmna chuanin mipate a hip nasa hle a ni. Temple pantu tam zawk te chu Athenai hnena tawngtai tur ni lem lo, Medusai hmu chak ve hrim hrim a kal te an ni hlawm a. Heng zinga pakhat phei chuan Medusai sam chu nalh a ti ngang a ni ang. Athenai sam ai pawha a nalh zawk a rin thu a sawi hial a ni. Heng zawng zawng a thlen lai hian Athenai chu a thinrim hle a, mahse Medusai chu hrem a tum lo thung a, tihsual a nei tlat lo a ni. Medusai hmel thatna chuanin Poseidon-a beng a lo thleng ta a, mutpui tumim a thlem nasa hle a. Pathian meuhin thlem mahse puithiam nih a tum em avangin Medusai chu awlsam taka thlem thluk mai thei ni lo a ni. Poseidon-a thinrim leh beidang chuan Medusai chu temple chhungah a pawng sual ta a. Athenai thinrim chuan Medusai chu a hrem ta a ni. A sam nalh tak chu rulah a chantir ta vek mai a. Chutia Sakawla a chan hnu chuan Medusai chu thah tuma beitu a tawng hnem hle a. Nimahsela a mit a entu reng reng chu chikhawnah an chang zel thung a ni. A tawpah chuan Athenai puihnain Perseus-a chuan Medusai chu a that thei ta hlauh mai a ni. Medusa hian Poseidon-a fa a lo pai reng chu niin thah a nih hnu hian Chrysaor leh Pegasus te chu an lo piang nghe nghe a ni. Lydia hmuna Sulevian khawpuiah chuan hmeichhe naupang Arachne tih hming pu awm a, puan tah thiam fanu a ni. Puan tahtu fa a nih ang ngeiin Arachne pawh chuanin puan tah a thiam em em a, a puitlin deuh hnu phei chuan a puan tah te chu a larpui hle a ni. A kut chhuak te chu nalh hlawm em avangin Greek mi hausa leh awm thei hnen atang pawhin dawrtu a nei reng thin a. Nymphs an tih mai, an pathian te nu te aia ropui lo zawk te pawhin Arachne hnen atanga puan tah zir tumin an pan hial a ni. A puan tah thiamna chu pathian te thil pek leh Athena malsawmna a dawn ni ngeia an rin thu an hrilh chuan Arachne chuanin a pawm hauh lo a. A ni ngaihdanah chuan a thiamna te chu a thawh rim vang chauh a ni a, a puan tah te chu Pathian te puan ai pawha nalh leh ropui zawk a nih a rin thu a sawi hial a ni. A thusawi te chuan Olympus tlanga Pathian te beng a thleng ta a. Athenai chuanin Arachne chu tlawh a tum ta a, Peter lemah changin Arachne chu pan ta a. A puan tah te a hmuh chuan a thiamna leh theihna sanzia chu a hmuh hmaih bik lo ni. Thurawn pek thain a hria a, Arachne hnenah chuan puan tah thiam bik a nih zia te, mihringte zinga puan tah thiam ber a nih a rin thu te, nimahsela a thiamna leh theihna te chu Pathian te nena tehkhin chu thil tih chi a nih loh thu mai bakah a kum a la tlem em avanga inngaihtlawmna nun a zir a ngaih thu te a hrilh a ni. A rakne chuan a chapo avanga chutiang thu te chu sawi a nih loh thu leh a thinai puan ai pawha a puan tah te a mawi zawk thu a sawi chu thu dik a sawina mai chauh a nih thuin a lo chhang thung a. Tunge puan tah thiam zawk tih hre turin an in el dawn a ni. Nymphs te chu endiktu atana hman an ni nghe nghe a. Athenai chuan Athens khawpui a neih theihna atana Poseidon-a nen an inbeihna chu a tah ta a. Arachne chuanin Zeus-a'n Europa-i a ruk tumna bawng lem an chantirna kha a tah ve bawk a ni. Athenai tan meuh pawh puan tah na nana chuan Arachne chu tluk chi zia zang a ni lo a. Arachne puan tah mawi zawk tih chu Nymphs-te leh a pathianpuite thuthlukna a ni. A thinai thinrim chuan puan tahna hmanrua chuan Arachne chu a chhu thlu a, anchhia a lawh zui nghal bawk a ni. Arachne chu maimawmah a chantir a, nimahsela maimawma a chan hnu pawhin. Arachne kut chhuak te chu a mawi zual zel emaw tih mai tur a ni a. Athenai pawhin Arachne puan tah thiam bik zia chu a pawm ta nge nge a ni.